Nia khi Manipur buaina khi kan zin chhuahsan tuk atang khan a intan a, phone in ka biak pawh thei silo Manipur lam atang te pawhin min rawn be nasa an tum nasa min be thei lo a, ka zin chhuah hun kha timing lo ang reng khawp mai marawh chu party tan kan mawhphurhna lam a ni si a, a tawi thei ang berin a ngaihnawm thei ang zawngin sawi ta ila Manipur hrim hrim khi ngaihnawm deuh mai a nia. Ziaktu thenkhat hian Little Asia an ti tawp a ni. Hnam an inpawhsawp khawp a, an sorkar khi mla sawmruk an nei a, sawmli kha meitei an nia, 20 kha tribal a ni ta phawt a ni. Chumi 20 ah chuan tribal 20 ah chuan sawm Naga, sawm Zohnahthlak an ni tlangpui a. Amaherawh chu an inawm pawlh sawpna Chandel district lama an inthlan an intlin dan a zir khian a changin Naga lam pakua, keini lam 11, a changin keini lam pakua, Naga lam 11. A changin sawm sawm te kan ni thin an ni thin a ni. Tichuan an sorkarah khian Minister, Council of Minister 12 an nei a, chuta pariat chu meitei ni leh tawp a, pali kha tribal tan an dah tawp mai a ni. Pahnih Naga tan an dah a, pahnih kha Zohnahthlak lam tan an dah leh tawp. Chu chu downsizing hnu Council of Minister 12 chauh neih a nih hnu hi chuan ziak a awm lo. Convention in an kal mai a ni. Chutianga inpawlhsawp thin chu an ni a. Tin MP khi Lok Sabha seat hnih an nei a. Seat khat kha chu Meitei unreserved general seat a nia. Pakhat kha chu tlangram a ni ta a, chu chu reserved seat a ni a. Outer constituency an ti a, tribal kha chu Meitei constituency kha inner an ti mai a, a laia phaizawl te reuh te kha an nih avangin chutah chuan Meitei district khat an telh ve a, chu outer ah chuan reserve constituency a nih si avangin Meitei khan ding thei si lo a, Naga leh Zohnahthlak inthingah khan a ti thiam lam lam khi an tling mai. A changin Naga lam an tling a, a changin Zohnahthlak an tling a ti khan an intlin chhawk reng thin a ni. Khiti lai chumi Reserve Constituency a Meitei District pakhat an tel a chu Meitei rau rau ah Meitei Muslim an ni a, Meitei Muslim dominate chu chu Meitei Muslim khi an koh dan chu Pangngal an ti a ni. Meitei ho chuan Pangngal an ti a chu chu Meitei Muslim ho koh dan a ni. Zohnahthlak ho khi an tam ang reng a ven a, an chi ri bawk a, tawng chi hrang hrang a awm a, Churachandpur ah chuan Churachandpur a hreilian nih chuan Han pian chhuah a Seilen hi chuan tawng sawm chu an thiam ngei ngei an thiam ngei ngei mai a ni. Zawhna thlak rau rau kha vai phei tawng, hmar tawng, paihte tawng, gangte tawng, tidim tawng a inpawlh nuai mai a, an in an inawm pawlh a hlawm hlawm awmna veng chu awm chura Chanpurah chuan amaherawh chu a hlawm deuh an awmna veng a awm a, an inawm pawlhna veng a awm bawk a. Mithi an awm chuan hmar hmar mithi an awm chuan hmar tawngin an hmar hlan va sa mai a, gangte tawng gangte an thihin gangte tawngin hlan va sa leh mai a, khatiang vek kha a nia. Khang ho khanin anmahni hnam theuh khan pawl an nei ve vek a, thalai pawl an nei a, sporting club an nei a, hmeichhe pawl an nei a, thalai tiang khan an awm zirlai pawl an ni nuai mai a. Churachandpurah khi chuanin In khat danah hian office of the ti hian ziak deuh fur hian a hriat theih an chi ri dan chu. Chutiang chu nia amaherawh chu Kuki khi a hlawmah chuan an tam ber a. Zohnahthlak zawng zawng zat ve khian tling hial awm mange tih theih a ni. Kuki hrim hrim hi kan sawi thui deuh ang a. Kuki tute nge? Keini pawh hi Kuki kan ni. Bengal a Bengal sap ho in a rawn luah tirh khan Bangladesh Chittagong Hill Tracts a kan zo hnar hak zawng zawng te khu Kuki an ti vek. British ho khan record ah Kuki an ti vek a ni. Kuki hi vai tawnga tlang mi tiin a ni awm tak a ni. Tichuan 1924 ah. Anglo-Burmese War a lo chhuah khan British ho khan Bengal atangin Sylhet kal tlangin, Sylhet lam atangin Cachar kal tlangin sipai a tir chho a, Burma do tur khan Manipur an han luh a, Phai leh tlangram vela zo hnahthlak te han han hmuh khan he lama hnam fing na nana chuan Chittagong Hill Tracts Bangladesh lama Bengal lama zo hnahthlak te nen khan an awp thin a te nen khan hnam khat a ni tih an hre mai a. Tichuan heta pawh hi Kuki an lo awm a nih hian tia New Kuki an ti a ni. Chu chu Manipur lamena Kuki hming an put tanna a nia. Khilam khi New Kuki an nia keini kha Old Kuki kan ni lem mai a. Chu chu thil kal hmang a nih nen khan vak tur hi awm lo va. Chutiang chuan an awm a, an buai chhan ber khi ram in chu a ni. Tunah khian Manipur population khi 55% vel khi Meitei an ni a, 45% vel khi tribal an ni a. Tribal ah chuan Naga leh Keini ho khi ka sawi tak ang khan a inzat tawk thawk khat viau a ni. Chu chuan chutiang ang khawp a mihring 55 vel ni si chuan Manipur pumpui ram 10% chiah khi Meitei ram a ni. Imphal phai ruam chiah khi 10% ah 55% vel mipui kha an inbeng khawm a ni a, 90% ah ramah khan tlang ramah 45% mipui tribal khan kan insem dar kan thawl viau a, an intawt a ni. Tlang ramah India ram dan pangngai engin Hill District ah Manipur khi tribal hlang an nih loh vangin Tripura te pawh nia Hill District leh Hill Area leh Plain Area kha a awm a. Tah chuan Tripura te pawh ni tho Assam ah pawh ni vek a Hill Area ah hian Phaimi tan inhmun lo ram neih theih a ni lo va. Assam-ah te pawh nia khu Karbi-ah te Haflong-ah te a ni vek a. Manipur-ah pawh tlang Meitei kha phaiah chiah in lo ram an nei thei a, tlang ram an nei thei si lo. An ram a tawt tawh si a. Pathianin hnam a lo din dan hi mak khawp mai a. Imphal atang khian Churachandpur panin khan an tlan zar zar a, phai kim chinah khianin inthenawm reng hetia inhmu phak rengah khan Meitei kha chu zawl chinah an awm ringawt mai a, zo hnahthlak chin kha chu awi chinah khan an awm sa ve hrim hrim. Pathianin a hnam min din dan hi mak khawp. Chu chu tribal leh plain mi ho kan danglam hi a ni ve tlat a ni. Khatiang khanin an a zim si a, mipui an tam tawh si a, tichuan an tawt a. Meitei in tlang ramah ram an nei thei si lo a, tribal zawk kha chuan khawiah mah neih thei lohna dan kan nei si lo, Imphal ah te khan in an zu nei fer fur a, Kuki veng 14 ngawt a awm a ni. Imphal ah khian Paihte veng te a awm a, tikhan veng 14 lai an nei thei a, an nin tlang ramah an han nei thei si lo, keinin phaiah kan zu nei si. Mihring mihrinna chuan thi a ram neitu zawk an la thik awm ve zet chu ni ve tho tho a na. Amaherawh chu mihring mihrinna ngaihtuah ngawt khan ram hnam thil a nia, ram thil a nia ṭan phek a ngai si a. Tichuan Sangni 15 a Anti-Tribal Bill an tih bil thum lai Assembly in an pass a, an lungawi lo a. An mla in te an hal hluah hluah tum khan an lungrual viau maw kan ti. Khilai chu chi leh chin a inthiar phuk mai a, kuki lam leh paite lam khi an in ngeih bik lo a, paite lam an lungawi lo chuan kuki lam an ngawi a, kuki lam an sosan viau chuan paite lam ho zomi lam group kha an ngawi mai thin a ni. An chi ri lutuk a lungrual nan nei ngai lo reng reng. Sangni 15 an mla in an hal hluah hluah thum a zan a mit thi pakua zingah pawh khan Kuki tleirawl pakhat a lo tel ve a, sorkar kar nan khan ruang kha lak chuan duh lo a, damdawiin ah room pakhat an tia an dah uih hluah hluah khan an kal a ni. Sorkar khan kar a ti khan AC te khan an fit ringawt a, AC vawt ringawt hi chuan a lo zo lo khawp mai kha ti zat kha chu keini pawn khan an tlawh a. Tichuan Kuki ho khan an Kuki tlangval ruang khan la chhuak daih mai ni chu kha issue atang kha kan inhnuk dawk e tihna ang tluk a ni tawh a. Chutiang chuan an inlungrual ngai lo. Chu chu Manipur kan sawi dawn chuan Tuibuang lam, Tuibuang lam an so an tih chuan Kuki lam tihna a nia. New Lamka lam an so an tih chuan Paihte lam sawina a ni leh mai a. Rengkai lam an so an tih kha chuan Hmar sawina a ni leh deuh mai a, area puk puk khan an awm deuh va. Tah chuan Lamka tih te khi Kuki ho leh Hmar bulah chuan Lamka tih loh tur an pawm lo, Paihte tawng a nih vangin. Chu mai mai chu Hmar leh Kuki chuan Lamka tih an pawm thak lo a, Hmar bula i awm chuan Churachandpur tih tur, Kuki bula awm chuan Churachandpur tih tur. Hmarah chuan Mizo speaking leh Paihte bulah kha chuan Lamka, Paihte bula Churachandpur tih chuan an lawm vak lo, Lamka tih khan an lawm. Chuti vel chu an awm dan a nih avangin an chiri khawp a. Tun tum erawh chuan ram thil tak tak a nia. An ram hnuai reserve ah kha Manipur hi ngawrah khan sawi leh a, Zohnahthlak hian la lal la nei nia, tun thlengin an la lal. Tun thleng khian an la lal a, an lal dan chu British hnuaia sai lo lal ai khan an thu a ni. Tunah thleng hian an duh lo zawng chu an la hnawt chhuak mai a, an khua pawh kha hei hi ka sem then ang che an tia an duhsak zawng kha affidavit sorkar an va siam a lal an ni leh mai. Khawli khawnga nei hi chuan an khua pawh an hralh mai. Zehzawh khi 2006 kum vel khan nuaih rukin an zuar a, kei pawn han lei a, lal han nih ve hi ka chak khawp mai a, nuaih ruk ka nei si lo a. Tikhan an lei a, affidavit sorkar an va siam fel a leitu kha lal a ni mai, khami khua lo awm mipui khan an duh lo thei lo, lal a ni tawp a duh lo chu pem a ni mai. Chuti khawp chuan lal khi lal lal a ni tih te kha Manipur thawnthu khi ngaihnawm a, kan sawi kual duah nih chu. Tichuan, Meitei ho an tawt tawh sia tribal ram chhuhsak then dan khan ngaihtuah ta. Forest reserve an puang ta vak vak mai a, tribal ram kha tikhan an chhuhsak tan ta, sorkar ramah chantir an tum a nih chu. Chumi buaiah chuan a tir lamah Kuki lam an rawn so chho a, Paihte lam an la ngawi reng a. Mara chu an tian tia an han nek tak tak chuan tunah hi chuan hmannia demonstration kar hmasa ni lai ni an neih ni khan peaceful protest ah khan Tuibuang lam atanga thawk chhuak leh New Lamka lama thawk chhuak chu Zomi lam, Paihte lam leh Kuki lam sawina a nih chu Tuibuang lam leh New Lamka lam tih chuan kha kha an inzat reng mai a ni. Zenhang an tihah khian public ground, football ground a awm a, an innghak khawm he lam Lamka area, Paihte lam area atanga ka innghak khawm kal tur innghak khawm ringawt kha football ground an khat mup tawh a ni. Chu chuan an han zawt a, Kuki lam nen tunah chuan a khawi nge thin ur zawk tih hriawm a rual ta thap a. Tichuan Meitei ho pawhin an en dana chu Khilai khian lo in sik neuh neuh thin mahse an han tih tak tak chuan tunah chuan rual thap in an bei. Hmar paih te, vai phei, kuki kha an rawn thliar hrang lo reng reng. An rawn vai hmar thawt mai a ni. Chutiang chu tuna boruak khi a ni a. An boruak hi a khirh khawp a, Imphal lama mi Ho Kuki lam deuh kha chu sawtah Kangpokpiah an phei a, Kuki ho khi Manipur an luh hlim khian an huai avangin hnam huai an nia. Manipur reng khan Maharaja khan Naga nek turin saw lamah Naga ram lamah a dah phai kinah khan an awm zel a, Naga kha nek awm nan an hmang a ni. Kuki chu an ngam lo viau Naga hi chuan. Sangha zakua 47 India lo indan khan Naga ho chuan India awm an duh lo a, an boycott thup a. Chuti chung chuan Nagaland a Kohima a Kuki tlem tein India independence lawm nan kawng an zawh ngam tlat a ni Naga khawpuia. Kuki hi chu an huai viau a ni. Chuan Sangha zakua 70 a French ram kal tur sorkarin Labour an rawn demand khan French ram kal tur kha Labour corps heta an in tlangval an dah teuh khan Kuki chuan nangni tan ral kan do duh lo an ti mai a. An in pe duh lo a, British in an do a chuan an do let a, Anglo Kuki war te a chhuak a ni. Chutiang chu an background a ni ve a. Tichuan huai viau ti lo khan hel pawl an nei ve ngai lo a, Naga hel pawl NSCN ho. Khilai an ram inchuh Manipur lam an ram inchuh ah khan an intibuai zel a, keini Mizo historian zawng zawng ina Mizoram ram ri chin Loktak dil tui bangpui van hnuai lian an hei ka ram chin a ni hetia a rawp hun tih kan sawi vul chuk te chu khami khami piah khan kuki nuaih thum an la awm a ni. Sawtah Imphal leh Kohima inkar Kangpok Pi sawn District Headquarter a ni daih ni. Chuti khawp chuan sawtah sawn an va in zep thuk Kuki hi. Naga nen pawh in do reng ram in chuh tho. Tichuan chhiah an an khawn ta Naga hovin Kuki kan nia kan ram ania kan pe lo ang chu an ti ta. Chutah chuan Ku Naga ho kha Naga hel pawl NSCI nen an silai nen an rawn pun tan han in nawr tak tak a. Anni tual chher silai nen kha chuan an hneh chiah lo a ni. Churachandpur-ah eng emaw zat an rawn tlan lut bawk a. Chutah chuan Chandel District, Imphal leh Moreh inkar, Chandel District an inawm pawlhna deuh berah khian Naga hoin an policy, Naga Extension Policy an ti tak tak a. Zo hnahthlak tam tak kha vengtu, khaw vengtu tur silai tual chher mai mai nen an nih vangin an nih hel pawl sophisticated weapons nen an tih khan Naga nge nih Kuki an ti chat chat mai a. Humhimna duh khan Zo hnahthlak tam tak Kuki an lut a ni. Chung ho chu Lamkang te, Aimawl te, Chiru te, Anal te, Kawm te, Maring. Khang eng emaw zat kha Zohnah thlak ni siin Naga an inti ta ringawt a ni. Tunah khian laklawh deuhin an awm. MZP in Zofest Sangni pahnih khan an tih khan kawng ho kha kan sawm ta nangni Zohnah thlakin nge kan an rawn an rawn participate ta khat atang khan an rawn hnai ta hret hret a. Aizawla Zofest ah te Maring te pawh an kan sawm lut a ti khan an ti ta zel a, tiang khan an kal a ni. Tuna Manipur Chief Minister nupui pahnih zinga pakhat khi S Police khi Lamkang hnam a ni a, Christian a ni a, Chandel District, Chandel Constituency atanga mla thlan tlin a ni nghe nghe a ni. Chutiang ang vel chu Manipur dinhmun khi a ni a, tukin zingah kan thianpa Kuki zirlai pawl hruaitu thin. A tunah chuan a ni tawh bik lo va, an in atangin an tlan chhuak a, sipai camp ah an tlan lut a, chute tangin Kangpokpi ah an phur phei a, nimina kan inbiak chuan Kangpokpi panin motor ah kan chuang mek a ti a, tukin zingah min rawn bia a, enge a boruak hi curfew a ni deuh reng a tichuan sipai in an mi hmuh apiang thuai lo kha chu shoot at sight power an nei vek a, chuvang chuan a boruak hi. A dai telh telh thei dawn em teh e? Anni chuan rum a dai telh telh dawn nang le? Kan in kan chhuahsan a, kan nupui fanaute hmun hi mah kan dang a, kan ram kan chang ngawt dawn lo. Hetianga kan in kan chhuahsan rau rau chuan kan la in do dawn chauh la ti a ni. Chutiang chu an boruak a nih chu. Chuvang chuan kan zo hnahthlak unaute khi theih tawp chhuai kan puih te a ngai a. Chuvang chuan engtinge kan pui dan tur tih kawng hrang hrang forum hrang hrang atang pawh hian tunah hian kan dap mek a ni. Fing deuhin sorkarin he thil hi lo ruahman ruk a ni tih a hriat rengna chu silai license renew a ni dawn a, silai nei zawng zawngin in silai rawn tung ro an tia an tung deuh duak hman a ni. Mahni invenna tur an nei lo. Silai license renew dawn avanga silai tun kha thil awm thei a ni lo reng reng a. Chuvang chuan sorkar khian khi khi an lo pre plan viau zawk niin a lang a ni. Chutiang te chuan dinhmun a ni a, sawi teuh tur a ka sawi chuan ka sawi rei dawn tlat mai kha kha an background kan lo hriat ve atan tunah khian Tipai muk road kan tia Vervek lam atanga rawn kal khi hmar area an ni ta, he lam ngopa lama kalna khi Paihte area a ni ta. ZRA hovin Nu nau leh naupang nawi leh tarchhia tih lo chu tlan Mizoram a tlan luh loh tur ram veng him a tan a ngai. Nu naupang chhia leh tar zual chauh chu tlan se la thalai chu tu pah Mizoram a tlan luh loh tur kan ram chhan a indo a ngai an ti a ni. Chuan he lamah Tibai Muh Road lamah Pherzawl velah hmar hovin tumah mahni ram tlan chhiat san loh tur. An ti bawk a, an boruak khi a la tang viau dawn ni awm tak a nia. Chu chu political party kan ni a, kan thenawma thil thleng te, a dinhmun leh background te. Hriat inhriat ve atan te pawh thain ka hria chu chu tawi tein kan sawi nih chu ka lawm e.